Numbers bung khatna, Israel-te zinga chhiarpui hmasa. Aigupta ram ata an lo chhuah kum hnih kum thla hnihna, ni khat nia Sinai thlalera inbiakna puan inah Lalpan Mosia a bia a. Israel-a thlahte pungkhawm zawng zawngte chu a chi chiin, a chhungkua kuain an hming indawt dan ang zelin mipa zawng zawng chhiar vek rawh. Kum sawmhnih a chin chung lam Israel-te zinga mi ral kai chin zawng zawng chu nang leh Aaron-a'n a pawl pawlin in chhiar vek tur a ni. Tin, in hnenah hnam tin zinga mi pakhat chi hrang hrang ata chhungkaw puipa zel an awm tur a ni. Tin, heng hi i hnena awm tur hming te chu a ni, Reuben hnama mi Sedura fapa Elizura, Simona hnama mi Zurisadaia fapa Selumiela, Juda hnama mi Aminadaba fapa Nesona, Isakar hnama mi Zuara fapa Nethanela, Zebulun hnama mi Helona fapa Eliaba, Josefa thlah Ephraim hnama mi Amihuda fapa Elisama, Manasea hnama mi Pedazura fapa Gamaliela, Benjamin hnama mi Gideona fapa Abidana, Dan hnama mi Amisadaia fapa Ahizera, Aser hnama mi Okrana fapa Pagiela, Gad hnama mi Deuela fapa Eliasafa, Naphtali hnama mi Enana fapa Ahira. Heng ho hi mipuite zinga ta thlan, an pi leh pute hnama puipa, Israel chhungkaw puipa te an ni tiin. Chutichuan Mosia leh Arona chuan chung an hming lam hote chu an hruai a, mipui zawng zawng te chu thla hnihna ni khat niah an ko khawm vek a, a chi chiin, a chhungkua kuain an hming indawt dan ang zelin kum sawmhnih a chin chung lam zawng chu an thlahtute hming an tar lang a. Lalpan Mosia thu a pek angin Sinai thlalerah chuan a chhiar ta a. Israel-a fapa upa ber Reubena thlah chhuante chu a chi chiin, a chhungkua kuain, an hming indawt dan ang zelin mipa kum sawmhnih a chin chung lam Reubena thlah ral kai chin zawng zawngte chu Singli Sangruk zanga an ni. Simeona thlah chhuante chu a chi chiin, a chhungkua kuain, a hming indawt dan ang zelin Mipa kum sawmhnih a chin chung lam Simeona thlah ralkai chin zawng zawng te chu Singa sangkua zathum an ni a. Gada thlah chhuan te chu a chi chiin a chhungkua kuain an hming indawt dan ang zelin kum sawmhnih a chin chung lam Gada thlah ralkai chin zawng te chu Singli sanga zaruk leh sawmnga an ni. Juda thlah chhuan te chu a chi chiin a chhungkua kuain an hming indawt dan ang zelin Kum sawmhnih a chin chung lam Juda thlah ralkai chin zawng zawng te chu sing sarih sangli zaruk an ni. Isakara thlah chhuan te chu a chi chiin, a chhungkua kuain an hming indawt dan ang zelin kum sawmhnih a chin chung lam Isakara thlah ralkai chin zawng zawng te chu singa sangli leh zali an ni. Zebuluna thlah chhuan te chu a chi chiin, a chhungkua kuain kum sawmhnih a chin chung lam Zebuluna thlah ralkai chin zawng zawng te chu Singa sangsarih zali an ni. Josefa thlah zinga mi Ephraima thlah chhuan te chu a chi chiin, a chhungkua kuain, an hming tam dan ang zelin kum sawmhnih a chin chung lam Ephraima thlah ralkai chin zawng zawng te chu Singli zanga an ni. Manasea thlah chhuante chu a chi chiin, a chhungkua kuain, an hming tam dan ang zelin kum sawmhnih a chin chung lam Manasea thlah ralkai chin zawng zawngte chu singthum sanghnih leh zahnih an ni. Benjamina thlah chhuante chu a chi chiin, a chhungkua kuain, an hming tam dan ang zelin kum sawmhnih a chin chung lam Benjamina thlah ralkai chin zawng zawngte chu singthum sanga leh zali an ni. Dana thlah chhuante chu a chi chiin, a chhungkua kuain an hming tam dan ang zelin kum sawmhnih a chin chung lam Dana thlah ralkai chin zawng zawngte chu singruk sanghnih leh zasarih an ni. Asera thlah chhuante chu a chi chiin, a chhungkua kuain an hming tam dan ang zelin kum sawmhnih a chin chung lam Asera thlah ralkai chin zawng zawngte chu Singli sangkhat zanga an ni. Naptalia thlah chhuante chu a chi chiin, a chhungkua kuain an hming tam dan ang zelin kum sawmhnih a chin chung lam Naptalia thlah ralkai chin zawng zawngte chu Singa sangthum leh zali an ni. Chungte chu an ni, Mosia leh Aarona'n Israel puipa 12 chhungkaw puipate nena an chhiar te chu. Chutichuan Israela thlahte chhungkua kuaha kum 20 a chin chunglam ral kai chin zawng zawng Israel rama mi chu an chhiar a, an chhiar zawng zawng te chu nuai ruk 350 an ni. Levi mite thlahtute zawng an chhiar ve lo. Lalpan Mosia hnenah, Levi chi zawng i chhiar ve tur a ni lo va, Israel mite zinga i chhiar tel tur a ni hek lo. Levi hote chu Pathian chenna in enkawltu leh a bungrua zawng zawng leh chumi a thil awm zawng zawng enkawltuah i ruat zawk tur a ni. Biakbuk leh a bungrua zawng zawng an zawn thin anga an enkawl anga biakbuk chu a velah an awmchilh thin ang. Tin, biakbuk chu insawn dawn apiangin Levi ho chuan an hriat ang a. Tin, biakbuk zar dawn apiangin Levi hovin an zar thin ang. Hnam dang inrawlh apiang chu tihlum tur an ni ang. Tin, Israela thlahte chuan mahni hmun theuhah a pawl pawlin an tam dan a zir zelin an puan inte an zar ang a. Levi ho erawh chuan Israela thlahte pungkhawm ho chunga thinurna a awm loh nan Pathian chenna in velah an zar tur a ni. Levi ho chuan hriattirna biakbuk chu an enkawl tur a ni, tiin a lo sawi tawh si a. Chutiang chuan Israela thlahte chuan an ti a, Lalpan Mosia thu a pek ang zawng zawng chuan an ti ta a. Bung hnihna, riah hmuna chi hrang hrang awmna tur ruat. Tin, Lalpan Mosia leh Arona bia a, Israela thlahte chuan an chhungkaw chhinchhiahna te tar theuhin an pawl tih dan angin an puanin an zar tur a ni. Inbiakna puanin an theuhin a velin an zar tur a ni. Ni lo chhuahna khawchhak lampanga an chhungkaw chhinchhiahna tarin puan in zar tur te chu Juda pawl ho an ni ang a, tin Juda thlahte puipa tur chu Aminadaba fapa Nasona a ni ang. A pawlte tam lam chu 7600 an ni. Tin, a dawta puan in zartu tur te chu Isakara chi an ni tur a ni a. Isakara thlahte puipa tur chu Zuara fapa Nethanela a ni ang. A pawlte tam lam chu 5400 an ni. Tin, Zebulun chi te Zebuluna thlahte puipa tur chu Helona fapa Eliaba a ni ang. A pawlte tam lam chu 5704 an ni. A pawl tam dana zir zela Juda ho an chhiar te chu 18,604 an ni. Anni ho hian hma an hruai zel tur a ni. An chhungkaw chhinchhiahna tarin a chhim lampangah Reuben ho chu an awm ang a. Reuben-a thlahpuipa tur chu Shedura fapa Elizura a ni ang. A pawlte tam lam chu 5600 an ni. Tin, a dawta zar tur chu Simeon chi an ni ang. Simeona thlahte puipa tur chu Zurisadaia fapa Selumiela a ni ang. A pawlte tam lam chu 5300 an ni. Tin, Gad chi te Gada thlahte puithiam tur chu Reuela fapa Eliasafa a ni ang. A pawlte tam lam chu 4550 an ni. Reuben ho tam lam chu 1,550 an ni. Anni hi an dawta chhuak tur an ni. Chutichuan inbiakna puanin chu a chhuak ang a, Levi ho chu a laiah an awm ang a, an awmna zir zelin pawl pawlin an kal theuh tur a ni. An chhungkaw chhinchhiahna tarin a thlang lampangah chuan Ephraim ho an awm ang a, Ephraim-a thlahte puipa tur chu Amihuda fapa Elisama a ni ang. A pawlte tam lam chu 4,500 an ni. Tin a dawtah chuan Manase chi an ni ang. Manasea thlahte puipa tur chu Pedazura fapa Gamaliela a ni ang. A pawl tam lam chu 32,200 an ni. Tin a dawt lehah Benjamin chi te. Benjamina thlahte puipa tur chu Gideona fapa Abidana a ni ang. A pawlte tam lam chu 35,400 an ni. Tin, Ephraim hote tam lam chu 18,800 an ni. Tin, a dawttu dawt lehtu-ah an chhuak tur a ni. An chhungkaw chhinchhiahna tarin Dan ho chu a hmar lampangah an awm ang. Dan a thlahte puipa tur chu Amisadaia fapa Ahizera a ni ang. A pawlte tam lam chu 62,700 an ni. Tin, a dawta puan inzar tur chu Aser chi an ni ang. Aser a thlahte puipa tur chu Okrana fapa Pagaliela a ni ang. A pawlte tam lam chu 41,500 an ni. Tin, a dawt lehah Naphtali chi te, Naphtali a thlahte puipa tur chu Enana fapa Ahira a ni ang. A pawlte tam lam chu 50 304 an ni. Dan ho tam lam chu 1000 50 76 an ni. Tin, anni ho hian a pawl pawla chhuakin hnu an dal zel tur a ni. Heng hi Israel-a thlahte chhungkaw tina mi an chhiarte chu an tam lam 600 350 an ni. Levi ho erawh chu Israel-a thlahte zinga chhiar an ni ve lo. Lalpan Mosia thu a pek ang khan. Chutiang chuan Israel-a thlahte chuan an ti a, Lalpan Mosia thu a pek ang zelin a pawl pawlin puan in an zar a. Tin, chutiang bawkin a chi chiin an chhungkua kua zelin an chhuak thin a. Bung thumna, Arona fate. Heng hote hi Sinai tlanga Lalpan Mosia biak laia Arona leh Mosia chhuana mite an ni. Tin, Arona fapate hming chu a upa ber Nadaba te, Abihua te, Eleazara te, Ithamara te an ni. Heng hi puithiam atana hriak thih puithiam hna thawk tura tih hran Arona fapate hming chu a ni. Tin, Nadaba leh Abihua chu Sinai thla leh ram mei thiang lo Lalpa hma an hlan lai khan Lalpa hmaah an thi a, fa an nei lo. Eleazara leh Ithamara chuan an pa Arona dam laiin puithiam hna hi an thawk a. Levia chi ten puithiam ho rawng an bawl sak tur a ni. Tin, Lalpan Mosia bia a, Levi chi te chu puithiam Arona hnenah hruai la, a rawng an bawl theih nana hnenah awm tir rawh. Tin, anni chuan biak buka rawngbâwl hna thawkin, inbiakna puan in bulah amah leh pungkhawm zawng zawng pualah rawng an bâwl ang. Tin, bungrua zawng zawng an vawng ang a, Israel-a thlahte puala biak buk rawngbâwl hna an thawk ang. Tin, Levi hote chu Arona leh a fapate hnenah i hlan ang a, Israel-a thlahte pualah a hnena hlan an ni. Arona leh fapate chu i ruat ang a, an puithiam nihna chu an chang reng ang. Hnam dang rawn inrawlhte chu tihhlum an ni ang, tiin Levia thlahte chhiarpui. Tin, Lalpan Mosia bia a, Ngai teh, Levi hote hi Israel thlahte zing ata Israel thlahte fatir chhul keu hmasa ber aiah keimah ngeiin ka lak an ni a. Levi ho chu ka ta an ni ang, fatir zawng zawng chu ka ta an ni si a. Aigupta rama fatir zawng zawng ka tihhlum ni khan Israel te zinga fatir zawng zawng mihringa ranin ka pual atan ka hau a ni. Ka ta an ni ang, kei hi Lalpa chu ka ni, tiin. Tin, Lalpan Sinai thlalerah Mosia a bia a, Levia thlahte chu a chhungkua kua leh a thlah thlahin chhiar la, Mipa tawh phawt chu thla khat a chin chung lam chu i chhiar tur a ni, tiin. Tichuan, Mosia chuan a tih tura thupek angin Lalpa thuang chuan a chhiar hlawm a. Levia fapate hming chu Gersona te, Kohatha te, Meraria te an ni. Tin, an thlahte Gersona fapate hming chu Libnia leh Simeia an ni. An thlahtu Kohatha fapate chu Amrama te, Izara te, Hebrona te, Uziela te an ni. An thlahtu Meraria fapate chu Mahlia leh Musia an ni. Heng hi an chhungkua ang zela Levi ho thlah te chu an ni. Gersona chu Libni ho leh Simei ho thlahtu a ni. Heng hi Gerson ho thlah te an ni. Mipa zawng zawng thla khata chin chung lam an chhiar te chu 7000 zet an tling a, Gerson ho thlahte chuan an puan in chu biak buk thlang lampangah an zar tur a ni. Tin, Gerson ho chhungkaw puipa chu Laela fapa Eliasafa a ni ang. Gersona faten inbiakna puan ina an enkawl tur chu biak buk leh puan in a ni ang. A chungte, inbiakna puan in kawngkhar puan zar te, a kawtlai zar te, biak buk bula a kawtlai kawngkhar puan zar te, Maicham vela mite chuta hman tur hrui zawng zawng te nen. Tin, Kohatha chu Amram hote, Izhar hote, Hebron hote, Uziel hote thlahtu a ni. Heng ho hi Kohatha thlahte an ni. Mipa zawng zawng thlakhat a chin chung lam an chhiar dan ang chuan 300 an ni. Hmun thianghlim enkawltu tur chu Kohatha fapate thlahte chuan biakbuk chhim lampangah an puanin an zar tur a ni. Kohath ho thlahte chhungkaw puipa tur chu Uziela fapa Elizafana a ni ang. An enkawl tur chu bawm te, dawhkan te, sathau khawnvar te, maicham te, hmun thianghlima rawngbawlna bungbel zawng zawng te, puan zar te, Chuta rawngbawlna thil zawng zawng te a ni ang. Puithiam Arona fapa Eleazara chu Levi ho puipa te puipa a ni ang a, hmun thianghlim enkawltute chu a haw vang. Meraria chu Mali ho leh Musi ho thlahtu a ni. Heng hi Meraria thlah te an ni. Mipa zawng zawng thla khata chin chung lam an chhiar dan ang chuan 6000 an ni. Meraria thlah chhungkaw puipa chu Abihaila fapa Zuriela a ni a, biakbuk hmar lampangah an puanin an zar tur a ni. Meraria fapa te enkawl tura ruat chu biakbuk ban remkhawm te, a bangrel te, a ban te, a nghahchhan ker kuak te, A hmanrua zawng zawng te, rawngbawlna hmanrua zawng zawng te an ni a. A kawt hung velna ban te, a nghahchhan ker kuak te, a kilh behna leh a hrui te nen. Biakbuk chhak lampang inbiakna puan in bul ni chhuahna lama puan in zartu tur chu Mosia leh Arona leh a fapa te an ni ang a, hmun thianghlimah Israel-a thlahte pualah a tul apiang an thawk ang. Hnam dang rawn inrawlh apiang chu tihhlum tur an ni ang. Lalpa thupeka Levi ho a thlah thlah a, mipa zawng zawng thla khat a chin chung lam Mosia leh Aaronan an chhiar zawng zawng chu 20 leh 20 an ni. Levia mite chu fatir aiah Pathian ta. Tin Lalpan Mosia hnenah Israela thlahte zinga fatir mipa thla khat a chin chung lam zawng zawng chhiar la ka ta an ni, a za the rawh. Tin, Levi hote chu Lalpa chu ka ni a, Israela thlahte zinga fatir zawng zawng aiah ka hauh a ni. Tin, Levi ho rante chu Israela thlahte ran zawng zawng a piang hmasa ber aiah, a ti a. Tin, Mosia chuan Lalpan thu a pek angin Israela thlahte zinga fatir zawng zawng chu a chhiar a. An hming indawt ang zela thla khat a chin chung lam fatir mipa zawng zawng an chhiar te chu 20 20 273 an ni. Tin Lalpan Mosia bia a Israel a thlahte zinga fatir zawng zawng aiah Levi ho chu ka ta an ni ang, kei hi Lalpa chu ka ni, tin Levi hote aia an tamna Israel a thlahte fatir 273 tlanna turin mi pakhat tan sekel nga theuh i la tur a ni. Hmun thianghlima sekel hman tur a ni. Sekel chu Gera 20 a ni. A chuang ho tlanna sum chu Arona leh a fapa te i pe tur a ni, tiin. Tin, Mosia chuan Levi hote an tlan baka an tlanna sum chu a la a. Israel-a thlahte fatir lak atangin sum chu a la a. Hmun thianghlim sekel angin 1365 a la a. Lalpan Mosia thu a pek, Lalpa thu angin Mosia chuan tlanna chu Arona leh a fapa te a pe a. Bung lina, Levia chi zinga Kohatha thlah te hna. Tin Lalpan Mosia leh Arona bia a, Levia fate zinga Kohatha thlah te, a thlah thlahin, a chhungkua kuahin, kum 30 a chin chung lam kum 50 thlengin rawngbawlna hna, Inbiakna puan in a thawk tur zawng zawng zat chu chhiar vek rawh. Inbiakna puan in hmun thianghlim bera Kohatha fapa te hnathawh tur chu hei hi a ni. Awm hmun an sawn dawn apiangin Arona chu a fapa te nen an lut ang a. Hmun thianghlim puan zar an hlip thlang a. Chu chuan thuthlung bawm an khuh ang a, chu chu savun tha miin an khuh ang a. Chu chu puan dum pawlin an khuh ang a, a zawn fung an vuah tur a ni. Tin, entirna chhang dawhkan chungah chuan dum pawl an phah ang a, chutah chuan thleng te, fian te, berhbu te leh note a bun chhuahna tur an dah tur a ni. Tin, chat lak lova chhang dah chu chutah chuan a awm tur a ni. Chu chu puan senin an khuh ang a, a khuhna savun tha miin an khuh ang a, a zawn fung an vuah tur a ni. Tin, a entu khawnvar dahna leh chumi atana an hman tura khawnvar te, A chaicheh te, a vap dahna te, hriak bur zawng zawng te puan dum pawlin an khuh tur a ni. Chumi leh a hmanrua zawng zawng chu a khuhna savun tha mi a khuhin a zawnnaah an dah tur a ni. Tin, rangkachak mai cham chu puan dum pawlin an khuh anga a khuhna savun tha miin an khuh leng a, a zawn fung an vuah tur a ni. Hmun thianghlima an hmanrua rawngbawlna bungbel zawng zawng chu an la vek anga Puan dum pawlin an fun ang a, a khuhna savun tha miin an khuh ang a, a zawnna ah an dah tur a ni. Tin, maichama meivap chu an lawk fai ang a, a chungah puan dum pawl an phah ang a. Tin, a chungah chuan an rawngbâwl velna bungbel zawng zawng mei lakna te, sathurna thir kawm te, vut lawhna te, mai hun te, Maicham bungbel zawng zawng te an dang a, tin a khuhna savun tha miin an khuh anga a zawn fung an vuah tur a ni. Tin, Arona leh a fapa ten hmun thianghlim leh hmun thianghlim bungrua zawng zawng an khuh zawh a, awmhmun sawn dawn apiangin Kohatha fapa te chu zawn turin an lo thawk thin ang a. Nimahsela thil thianghlim te chuan khawih tur a ni lo. An khawih zawngin an thi ang, chung chu inbiakna puan inah Kohatha fapa te chanpual tur a ni. Tin, puithiam Arona fapa Eleazara thawh tur chu chhit tur hriak te, rimtui te, chat lak lova chhangphut thil hlan te, hriak thih mi te, biak buk, chuta thil awm zawng zawng te, hmun thianghlim leh a bungrua ngaihtuah vel a ni, tiin. Tin, Lalpan Mosia leh Arona bia a Kohatha thlah chhungkua chu Levi ho zinga ta bo mai lova, thil thianghlim te khawih lova, thi lova an awm theih nan hetiang hian ti rawh u. Arona leh a fapa te chu lut sela an thawh tur leh an chanpual tur theuh ruat sak rawh se. Amaherawh chu thil thianghlim en turin rei lo te pawh lut suh se, an luh chuan an thi ang tiin Levia chi zinga Gersona thlah te hna. Tin Lalpan Mosia bia a Gersona fapa te pawh an chhungkua kuahin a thlah thlahin chhiar vek rawh. Kum 30 nga chin chung lam kum 50 mi thlengin Rawngbawlna hna inbiakna puanina thawk tur zawng zawng zat chu chhiar vek rawh. Gersona thlah ho chanpual chu rawngbâwl lam leh phurh lam a ni. Biakbuk puanzar te, inbiakna puanin te, a khuhna te, a chung khuhna savun tha mi te, inbiakna puanin kawngkhar puanzar te, kawthung puanzar te, kawthung kawngkhar puanzar te, Biakbuk leh maicham bula mi a hrui te, an hmanrua zawng zawng te an phur ang a. Thil tul apiang an ti tur a ni. Gersona thlah te chuan Arona leh a fapa te kawh hmuang zelin hna an thawk ang a. An tih tur te chena ruatsak turin thu i neih tir ang. Chung chu inbiakna puan ina Gersona thlah te thawh chu a ni. An tih tur chu puithiam Arona fapa Ithamara ruat tur a ni. Levia chi zinga Meraria thlah te hna. Meraria fapa te chu a thlah thlahin a chhungkua kuahin i chhiar tur a ni. Kum 30 a chin chung lam kum 50 mi thlengin inbiakna puanin a thawk tur zat i chhiar vek tur a ni. Inbiakna puan ina an hnathawh an chanpual tur chu hei hi a ni. Biakbuk ban remkhawm te, a bangrel te, a ban te, a nghahchhan kerkuak te, a kawt hung velna ban te, a nghahchhan kerkuak te, a kilhbehna te, a hrui te, a hmanrua zawng zawng leh a hmanraw dang zawng zawng phurh te, a hming lam zel theuhin an chanpual tur i ruatsak tur a ni. Chung chu an ni puithiam Arona fapa Ithamara hova inbiakna puan ina Meraria fapa te thlah te hovin an tih tur te te chena an rawngbâwl dan tur chu tiin Levia chi te chhiarpui Tichuan Mosia leh Arona leh pungkhawm ho zinga puipa te chuan Kohath ho fapa te chu a thlah thlahin, a chhungkua kuahin inbiakna puanin a thawk tur zat chu kum 30 thlengin an chhiar a. Chung ho a thlah thla an chhiar chu 2750 an ni. Chung chuan ni inbiakna puan ina rawngbâwl ṭhin Kohath ho thlah an chhiar. Mosia hmanga Lalpa thupek anga Mosia leh Aronan an chhiar te chu. Tin, Gersona fapa te inbiakna puanin a thawk tura rawngbâwl zat tur chu a thlah thlahin, a chhungkua kuahin kum 30 a chin chung lam kum 50 mi thleng a chhiar an ni a. Chung a thlah thlah a chhungkua kua a an chhiar te chu 2630 an ni. Chung chu an ni Gersona fapa te thlah ho inbiakna puanina rawngbâwl ho zawng zawng Lalpa thupek anga Mosia leh Aronan an chhiar te chu. Tin, Meraria fapa te inbiakna puanina thawk tura rawngbâwl zat tur chu a thlah thlahin a chhungkua kuahin kum 30 a chin chung lam kum 50 mi thlenga chhiar an ni a. Chung a thlah thlah a, a chhungkua kua a an chhiar te chu 3200 an ni. Chung chuan ni Meraria fapa te thlah ho an chhiar Mosia hmanga Lalpa thupek anga Mosia leh Aronan an chhiar te chu. Levi ho rawngbâwl tur leh inbiakna puan ina phurh mi phur tur zat a thlah thlahin a chhungkua kuahin kum 30 a chin chung lam kum 50 mi thlengin Mosia leh Arona leh Israel ho puipa te chuan an chhiar a. Chung an chhiarte chu 1880 an ni. Mosia hmanga Lalpa thupek angin mitin an thawh tur leh an chanpual tura zir zelin chhiar an ni a. Chutiang tak chuan Lalpan Mosia thu a pek anga chhiar an ni. Lalpan kan zatan mal min sawmsak rawh se. Amen.